How long will I love you? Bung thumna. Class 10 ka zir kum toblam atanga start an to kha ania. Kum som deuh tho zet aliam to hnu. Kum heti chen aliam to hnuwa po hian ama ka mu apiang hian kala danglam zel chu ani hi. Mi hi an ni ve thin thongim le an star em an mu hian anom dan zung abuai zo vek ve thoem. Kei chu hei kala ni tluang zel chu ani hi. Tuna po hian ka diklo le vek to. Ma se midang hriat ero phlau hle thung. Nidon take vo in hi kan in mu khom hun tur kha ani le to takalom misma biagi chuan ati sapa hrithiam vak lo chuan ke en phei zawa midangin sardei mona an lo chiao au lai chuan ma biagi chuan kum khata atlem bera voithum zirtir tu le he skula thok shim kan in mu khom zi alom atile sarsara ka tho hun chung thakhat or chaw alani wangin kala revelo ani chia hi meeting room ai chuan staff room hi anuam dai zo kang a daimon chuan atia mai kala chuan rang ze thian nia nuam dai zo kang heta hian timayang umiang alo tivata anui pa boka mai kala chu ke en hau ringot hepa hian sar daimon hi angam kati athona school nei tu ania tuna atong dan ang tikhan midang hi chuan fiam thu puin an changam ve ho lawang ti ka ringa in chen le in mel hriat thatak an ni lo ani chuan mai kala hi azak lo ve shim aniang meeting kan nei chung chuan sardei mana chu amita tak voi khatma ke en lo ka malam hladeu taka min machon zonga thu ni ma se ka en ngam chuang lo o ma chin hnoi lam chu ke en ngam ve troka a in thuam na chu ke en uluk viau ani simple viau angin langma se a in me ka ti in amoi pui ka ti thlot midangin haveta se entirnan mai kala emo ka tho pui mi padang te hian haveta se ani ang em hi chuan an in me ve theilo shrim he pa hi chu a thave thlota soisel na tur ka hrelo a in thuam na engkim mai hi a in me vel vek mai ani engei ngai tuangungra ka bengbul deva mai kalan aronti sarsar chuan ka phudeu zoka phok je thian ke en phei ha boka anila chuan makti mel de hian inge thil swal tiang mai in kur kher su thu soi ngai thata che atile do a chuta inge a aronti thalia ka ngai to anarama tanga ka har chwa to awang chuan engma tia changin kanui saka ka hoison ta ngala kan in mu khom zo kan ho tur scooty bula ka din lai chuan mai kala chuan min ron nain ni chin khan ing thil moi lo ngai to a aron ti thalia endu lo ma ila min en reng ti ka sia en lo chuan iwa ho mai tak mishing ka ni ve a thil enge mo ngai to chang chu ka nei ve bokang chu kalo ti maya anila chuan ingai to ka sia keima ka ni ti ro min lo ngai to vung chiang ani imela tang khan ka sia aron ti le a iwa se thei em ti in kanuya ka helmet chu ka khum ta ngala anila chuan top mai la tum lo ti hriat takhian kalo thla hodon chem niang in ina ron pengin kan sui fil dun ngalanga atilia chuta che chuan ke en ve te chawa ma se ani ero chuan mundang alo en dai to a en nalam chu ke en ve wata kan pia loka sardei mona karpana akal mek chu ka mu chuan ti danglamin kom le ngal wata nidanga le ti takin kala som zo kang che ka ngoi de wang hnuwa chuan ka tia sardei mona ka mu le ta ka wangin ka chang theilok lo ani tak mo min le en chuang lo a en ngai ala en ngar mai ani po hi mi pa ma ni se dei mona hi achilo ati ve tho ani ka ring mi patan po achilo le pati tur chi hi ani ve miao mai sia ka dem big love a mu nom ve em ani mai kala hi atong du viawa office a kabula athuboka min benel tu berni in keipo in kanel ve viau to a tong du ngei om tak ni si lo hian fiam thu nen min fiama chang chuan a fiam thu hi ka hre thiam lo lek jok thin fiam la hi adol khop maya mei che ho pu in kan tho pui mi pazinga chuan kan ngam ber reng ani
baka amonga zanga atong du ang tluk zet hian a tha po a tha a tlom ngai thei viawin ka hrebok mi fiam zuk zuk hrat viau ma se bial nu thatak ani ka ring tho tlangwal mel chilo tak le na tho nei ani miawa niang chu nui chung hian ka tia chutia ka chan wang chu aniang miron en ve tang enge a nui mel pu ve hau lo ti tak mel zet hian miron ina nen chap sut le thei to lo aron ti chwam lu chuan ka nui chuak ta haka ka in sum man lo atong kam man chu anaw pang che tong kam lu tuka ka nui lo thei lo sarday mana ka mu zo zo thei wangin school kal chu ka phur thei khop maya in cheina war tak ni lem lo ma ila ka mu karin thin awangin ni din ka school kal tur chu ka in chei uluk ve viau thin ani ka mu lo rei deuh hi chuan ka ho hi ka ngwai ho ruain ka hre thin bial lu nein karil rungai to na ron hre ve lo ma se a mel mu thei hrim hrim hi kalom ani top mai bial lu nei lovin min du in min han ngai zong phei se chuan zir top ni ani a first period ka kal zo chuan ka off a ka phone ka kheu nau nau lai chuan ka dar ron khoi tu anama wang chuan ka hoi chuak ta a mai kalalek lo ni in alo nui sanga akut ero chu ala son le tawata phone ibi na sangur ngur lu tuka ka biak na chapo i hrelo ti pa chuan ka bula chuan a chair chu pot phein aron thu thlangala ke chuan phei khok kalo ena tlom hlom sia ka patan kalo ot dewa ka tia moi ka ti deuh ber pik chu ka mu ngal zeta ani po chuan thlek pang pang pa chuan ani kha patling buna tan phei chuan a thang otang a zan mel ro bok sia a moi lo chuang me si lo ati ve ngal maya thil dang ngai to me lova phei khok chi sang sang thalak kan en lai chuan hello ron ti thom aron oma ka phu soka mai kalalu chu ka va tau dat mai chu po chungai to alo chuan kan hoi chuak dun wata chu o chu ka hria chan lu tuk to awangin ka om dan po adang lam le ngal veka chungril lama phurna na sa takle nuam ti na chu a inpul sopa bit meng moi ka ti em thinin chik ti hrial zeta mai kala nen min enton sek ta ka chuan chungril lama ka trim deuh seng seng mai kom dan phung pa ngaya om tumin chu bit meng moi tak atang chuan ka mit chu kala son tak ngala ka thut dan po ka siam rim ve ngal boka skula in ngai zon na boruak om tur ani lo school rules ani chu ti hnutin miron muro ti le zatin staff room atang chuan ding zet hian akal chuak ta ka enjoy renga athil soi chu ka hre thiam che lo mai kalanen chuan kan in ngai zong emo ati ani nge yang a om ang lo lu tuka kanui chuak mai chuta mai kala chu enin engia soi zia kha kan in ngai zong emo ati ni mo katia ani chuan ngai poimo lo mel zet hian adar asan aka ner deuh nang hian ani mel viau mai lo ti du chawa alunga oi vak lo ni nge yang miron muro ati khan tu zo nge min en kalo in me alawa katile sapa ani chuan keima mole nakina kan muang alo ti le maya angai poimo mel vak si lawa nuam lo ka ti ro viau mai kan school nei tu pa ani sia alung kan ti oi lo lo chuan min ban thei tu ber ani sia ril ru nuam lo ru zet chuan ka ngoi ta ro rowa inga ma ngai du su kan mu anga a fel vek mayang ka mai bula a kutron vai lo lo pa chuan atia ka ngai to na rama tanga har chuakin a mel chu ke en chawa alo nui sanga zalo zet hian ka nui let ve saka mai kala kal nuwa chuan bidang te po an ron lut ve a an tong bor bora ke ro chu ka ngoi reng thung mai kala chu ingtin nge alo tiang ti mol ngai to a thil mu ringot tran chana mangin alo thin rim khumang ti mol khlawani enga tinge mo keipo khan khati ko pa nai khan kalo thut puini ngai zong pa chu ni se thu ran a bial pa po ni leilo khati ko pa nai chila lo thut pui reng reng ni lengin ka omanuam thei ta hlek lo maya mai kala ro chu azia langai reng tho anui le reng pe thowa fiam thu thu in keipo chu min fiama a om da na eng ma alang lo
eng tin nge deimona chuan alo ti chu ka zot zup na in nui chunga eng tin ma alo ti lo thu min hril awangin ka zot zui ngam to lo kha ani a athil min hril chuan min hnem hren lo khop mai tan nia deimona chu lo kal le a mu ka chak viau thin kha ani a tuna chuan mu ka hu phur run to mai arukin ka han in fuya engma thil sual ka tilawa mai kala nen la kan in ngai zong lova mu ko hu phur tur ani lo ti in ka in fuya ma se a mel ka mu chuan chung ka in fui ve na po chu a thlok bo ngal vek min ron ko tir zui uphur ze thian in chung lama chuan ka chawa eng thil nge min soi puyang eng wanga min mudu nge ani mai kala class akal hlan ani a staff room a pahni chu pa ve ve ni in annila chuan ka boruak ton chu an hriat ve lo hmel box si kalpa chuan thok kala hok hoka ka zam lutuk wang chu ani berang chu ka kut pha a thlan dap dap hial mai chuti chung chuan ka kut mor chu a hit vek thunga a fala in mu chu ka phur ngoi ngoi mai kong khar bula chuan ka ding wang wang phota chuta ka kik ta chawa ka kut thlan dap dap chu ngit zeta humin a room chunga chuan ka pen lut ta ama chawa alo ka rin te lul nen pui alo nei tlat mai mei chenui hak hak ri le mi panui ri ka hriat ruala an ma ni ka mu ngala wang chuan ka ding chata mei chia po chuan min ron mu ve ngal thuaya min ma chon zonga a thut miao wangin anuwa deimona chuan min ron mu ve ta chawa Miss Rat Kim karon ti buai lo ram che ka be sei lo shuro ti in ka thut na tur min ko mu nan alu chu a thle zawa ka thuvata chu mi chia chu kala mungai lo abial nu tu emo ber ani ka ring de ngota inga tan ber nge min ron kawang o ti chu ka ngai to a chuno ming chu Lydia alo ni a deimona thian pa nu pui ni in deimona te thian dun chwa dun hlana lo puya lo ti pui turin min ti alo ni mizo ani lova mizo tong po athiam lo renga ke English teacher kani awang le meichia kani ve tho wangin min ron ko alo ni atong du bar viawa English po athiamin thil a rezau hle ani anui du bok ama achang kang ro viau na in ain le changkang hran lova abula po anuang viau mai ati ti siam siama tong du viau ma se mi tu te emo tong du deu an soi ang lo takin ka tong ve na hun min siam sak zel tho mizoram aron kalvoi khatna ania amu dan te chu ka zota ti chho zelin a chanchin a pasal nen an in ton dan college an kal hun lai le deimona te nen an in hriat chho dan te thleng chuan a soi siam siama ka hriat lo tur tha ka hriat pha cheu mai kong le lama chuan ka hlok phian ka ti deimona chanchin kala hriat ngai ho lo ka hriat pha ta cheu si a choma hun pum chu deimona ruma chuan hun ka mang ta ringot mai an thian thun an ron le thar si ka class 2 in nge lo no khatang le deimona min kawani ti te hi an hrilomangem mai kalan min lo ngai to aviau kan ring te ngota class alak hlanin ka lo dai sia ka phone ka keng chho box si lo nen chanchin ka hril thei der box si lo dar som pahni le minute som lia an ron let ve ta troka eitur an ron khai lut nual bok ka chol ve theita tiril ru in ka han thohuaya ka ril ru shani om tak hian deimona chuan eitur kha ero ye zo nuwa I chuk chak don nia ti in min ron nui suga English aman ve tho wang chuan Lydia po chuan alo chun zom wata chutiangin apasal po in eitur tuizet kan ei ho nu a chau ka chuk ve ta troka ka huai mai kalan min lo mu ve le chuan thilom zia min lo zot chi ngal zata ma se thillom lo lam ani lo ti ka hril chuan nui sang hian I han khur zoi zoyang ti ka lo hlau khop maya atia ke ro chuan mai maya a hlau hlei nem te chu ka han ti via ka hu phur ang ema thil a thlen lo awang chuan ka thla angam le to viau ani
Michael chuan min biaka min bek bor a thut chuang lova min hnai lo pha chuang lo ke ro chuan a hriat lo chuan hlatsan ka tum ve sham shama sardei munan min mu dun le ka hlau to ani ngai dan dik lo anei le ka hlawa ma se Michael ro chuan a poisa lo viau thung chu ani hi min ngai zong bik chuang lo ti ka hriat awang ero chuan ka ngai chu angam dewa voin chu ka ron peng ho ve to don ala ma thau box sia Michael an staff room atanga kan chua pa ati chuan I thu le boss ti anui chung hian ke na midang kan thu soi she pha te chuan eo awano mom big ve an lo ti sap sapa an nui pat lom boka Michael chuan no mang chu an in kala mu pui lova hei avui to a kanin kar a chat pha thei tak nial donin ka shra atile zata run de hian kamel phea inge mi omla hi chuan khatiang khan min mel ruma anom lo laya min mel dan ang khan min mel ka phal to lo mai ang o ti in min ron en rana nui mel a put tho wang le amit asiai deu sak saka wang chuan kanui lo thei lova kanui le tange nge a kha inui le thau kho o midang mu lai min mel rum kerzel su ti in miron kwa thoka ka tal man ma chuan min thla in tan masero koron zu eng che atile zata ka scooty la chhuaka ka tan chho don lai chuan kan pia loka deimona ding reng chu ka mu zoka min lo en kur ni in Michael anen kan in chan wan dan no jong te kha alo she phave ka ngem she phalu tukang kan in hlat lo e mai kan in ngai zonga ngai tak nge in ka ring Michael chukan ina chuan a omrei zek mai kapa alo ve to wang ani an pani chuan an ti hluta kapa thil soi piang mai chu phur zethian alo soi pui ve thei zel maya an tong bor dana tang chuan kapa chuan kom nuam ati ka shemai ti pui tur hi anei lo ve thei ema keile no moi hi chu mei chia kan ni tlat maya mi pati ti kan zom thiam ve tlat si lo ani aleng rei viau po chu a om viau ve chu ta tang chuan Michael chu alo leng ta zau zawa poi ka ti shan lo kapa in tong pui tur anei pha kom hlim thei tu le mi pa ani na anga mi pati ti soi pui tur anei chu kalom pui ani achangin garambot tirute kan kol veran chu an bena achangin chess achangin Chinese chickar kan ti thol ke ngei poin ka hlim pui thei khop mai kapa chuan min dem chho ta zau zawa ke ro chuan pa a tho pui le ka thian ania chu bak chu kan in kar eng thil ma om lo ma se alo leng lawang ti a hlo om ka ti kan hlim pui don thei sia ka ti thin ka hlim pui ve emasin kan in chunga po nui ri roi sha tur atam ve ta sia school lama ero deimona mel mu tur awang ta deu ka han mel ru deu thinania ma se awang viau thlakata wei khat chu ka hmai thei ti chau anita phur taka school kal thin kha ka phur lo thuta ka phur lo chu rein ka phur le a tuna ero hi chuan ka phur zar ta lo a mel mu kha hu phur ru viau thin mai la tuna hi chuan mu le ka chak to ka mu khat lu tuka ka ngai le to ani voin hi iron chelo tatin ka sha new hair ti in misri tai chuan min nui har nia nimin tlaya ka sam ka tan toya coffee rongin ka dai boxia kalang dang lam viawang samngai putreng hi kaning thut thina ka ti dang lam ve zau reng ani ka du ber rong ka thlan sakani kha Michael chuan alo ti vata meichia ka tho pui ti chuan an o an lo thian sapa Michael chu nui chung hian ka va mil phea atluak thalu tukle thudik ni om taka dot athu tak soi mia thei hi kalom thin viawani dot pui tak ani chuang si lawa innu in me tur chu isha hle mai a mi palamin an lo ti chuan nui var chung hian ke in ka hriat lawin tu dangin nge hria se in ti alo ti le vata an nui ta dara dar ri a
an ti zom thei ta lo vo in chu meeting nei ni ania sir daimona ka hmu le thei tawh dawn ani